Awle, Dingpui hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Vawiin chu ka rawn titi leh siam siam teh ang comment na khanin i titi siam siam kha ngaihnawm rawn tih khan awm a ka lawm khawp mai a. Chan chu ka tawng duh ve si a tian thil kan han sawi reng reng hianin ih Ka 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 sawi tur ang hi ka va ngaihtuah lawk pawh a ni lo, a rawn lang a tikhan ka titi ka tawng ta mawlh mawlh mai thin a. A chang chuan video siam te hi ka phur lo lutuk ka siam tawh lo mai dawn mawn le, engati nge maw ka siam ve ngawt chhan le hi ka ti thin a nih chu maw mahse ih tia kan han siam a kan han tih zawh hi chuan engmah edit miah loh hian tian ka post a kan ngaithla leh a, awi sawi tur ka van hre em em a mak e hi ka ti ve leh thin a nih chu maw. Ah chuan hei comment thenkhat ang te pawh hi hei hla deuh tawh te ka video hlui te nikum ami ami ah nikum ami ka siam kha khatia ang bawr vel ami te ah min min chirh thei em em nasat lai ami te thleng hian va chhiar zeuh zeuh kha ka ching a comment tha vak lo te kha ka hmu thin a nih chu maw khangah khanin khatianga min han tih te khanin ah sawi tur dang kha a rawn lang leh ta zel thin a. Chuanin mahse chu aimah chuan keimahni hi ka chanchin hi ka rawn sawi thin a, keimah chanchin te eh ka hringnun zin kawng te pawh kha ka rawn sawi tawh ta. Ahh mahse mahni chanchin han tih aimah chuan keimah a Pathianin a min lo koh ve na te, Pathianin a a aw min lo hriat tir ve na ang chi te kha ka sawi ngun tawh mai a, ka channel lo ngaithla thin te chuan an hriang a. Tun tumah hianin a hmingin a tawi zawngin kan han sawi leh puat puat teh ang ka tia. Sawi nawn leh chakna kha ka nei a, ih hei keimah hianin a awih lo thin ka nia, tunah pawh hian Mizoram chhungah hianin ti mai ang Mizoram chhung han tih ah Mizo zo hnahthlak inti te zingah hianin Israel na pawm lo hi a tam zawk an la nih ka ring a, ah tin hei ka sawi tawh ang khan keimah ngei mai pawh hi Seventh Day Adventist a awm thin ka nih vang khan Israel na kha pawm lo lutuk mai min an sawi pawh a lo nuih zat ve deuh hlek thin hei hei a nuih zat va tih vanga va hmusit ni chuang lo a awih lo ve deuh a nuih hei awih lo ve deuh chi kha ka nih vang khan mahse a tak ngei keimahna ka en tawn tak ah chuan ka unau te phei chuan i sawi zing min tia ka unau han tih ah hianin Ka u chiah hi chu ni lo ta, ka u chiah hi chuan ngaihnawm a tia vawiin ni thleng mai pawh hianin ka thusawi te hi ka video te hi min lo en sak ve ngei ngei zel a, ding a tha lutuk a tia mahse chang sawn a lo ip thin a ni, a inthlahrung thin a nih chu amah ka fak te hian hei amah hi ka fak lo thei lo a, a chhan chu a no kan unau hi ah hei unau ah pawh mi zia inmilh deuh te kan lo awm ve thin ta chutah chuan hei ka u chiah hianin Israel-na min pawmpui a, hei pawh hi kan unau chanchin pawh hi ka rawn sawi tawh thin ta. Ih a tirah chuanin ani pawh hi ih a pawm bik lo Israel-na Israel-na ka dawng ka dawn te khan ka hrilh hmasa ber ta khatah khan hlauthawng ve lutuk kalsualna laka min vengtu kohhran ho min siam sak a ti nih kha ding i kalsual ang a tia hei keimah min veng thawng engtik lai pawh hian min veng thawng min hmangaihna avanga min hautu ber leh hei min zilh hauhtu ber a ni ve a nih chu. Chuan hetia ka video ka siam a ka thil han sawi te reng reng hian inthlahrung mi pawi sawi hlau chi hei mihring ah rau rau pawh nungchang ah in ang lo tak tak te kan ni thin a chutah chuan mi pawi sawi hlau chi umm a nia ani pawh leiba duh miah lo ang chi hei ah entir nan duh leh. Mamawh lo nei ta se a neihna daih loh chuan nghei tawp chi ang kha a ni ve a nih chu maw. Chu chu hei a tak takin ih amah hretute pawn an lo ngaithla a nih pawn an hre dawn ta ka u chiah hi a ni ta a chanchin ka rawn sawi ve ziah hi ah tisa leh thlarau ah kan inhnaih bik ang reng a ti mai ang maw. Chuanin hei Israelna ka han dawn pawn ih keimah ah khan fiahna Lalpan min pe a fapa i nei anga tih ang chuan hei fapa kan nei ta kan fapa hi tun han pawl thum a ni ve tawh ta. A ka lawm em em thin a, amah hi harh ve a, tun thleng te pawh hian dam tha hre zel tak maiin ah Pathian min pek, Pathian ina a aw min hriat tirna tih hian ka rilru hian a awm ve thin a ni. Chuan hei Israelna kan han pawm hnuah pawh hian Pathian hriat tirna eng eng emawni hi ka dawng ve thin a, amaherawh chu ah mitena min sawi a ih zawl neih min han tih ang chuan zawl neih ka ni e chu ka ti chuang lo a, amaherawh chu mitin mai hi Pathian thu a kan inpawl nasat a, Pathian hnena kan inhlan nasat a. Kan tawngtai nasat chuan Pathian aw kan tih ang chi, keimahni a rawn lang, keimahni thinlung a rawn tur et et hi kan nei vek ang ka ring a nih chu maw? Kristian inti leh hei Pathian ringtu inti teh ah chuan mahse kan hmuhna zawn kha inang dawn lo a, ih eng nge kan thahnem ngaihna pawh inang lo va, kan tawngtai tam zawng pawh inang lo va, kan rinna pawh inang lo va, chumi a nih vang chuanin khang te kha chu. Mahni na tawn loh chuan engmah kha hriat theih lo a ni a, thil ka fate nunah te ka lo sawi ve tawh thin ih rinna chungchangah te ka fate ka lo enkawl ve dan te hetiang te a tam tak mai aniang chu ka rawn sawi tawh thin a, a ngai sawi reng pawh kha a nuam chiah lo na chu ih chuti lai karah chuan hei a bik takin thenkhat chuanin i thusawi a that tehlul nena i thil tih te pawh a tha amaherawh chu bru ho chunga i zuk au kher kha chu i tisual ve chiang khawp mai te pawh min rawn ti ve thin a ni. Chutah chuan hei tu tun hunah chuan vawiin ni bik atanah chuanin keimahniin Israelna Mizo te hi Israel kan ni tih ka dawnna Pathianin a min hriattir a fiahna hial min pek a taka ka tawn chhoh zel avanga ringhlel loha Israel kalkawng ka lo zawh ve na ti mai ang aw. Chutah chuan vawiiniah hian ih Israel te Pathian kan biakna han inchhirna ka nei lo, Israel te Pathian ka Israelna chungchang kan han tuipui leh kan han ah tihna kawngah hian amaherawh chu hei Israel hming pu theuh theuh si leh Israelna kalpui theuh si kha kan kal dan erawh chu a inang lo em em mai a, ah thenkhat ah ti mai ang chutah chuanin umm a thenkhat sawisel chu kan hlawh mai thei a ih fih. Eng nge mi hmuh a famkim nih kha a har a maw? Ah eng ang pawn nungchang tha leh fel fai khan khawsa pawh ni ila thenkhat sawi chhiatna kha chu dawng tur tho tho kha kan ni a. Ah chuan ka sawi ang khan Bru ho te chu Israel an ni tih hi chu ah sanghnih leh 12 ah tunah sanghnih 24 sanghnih 20 pahnih sanghnih 22 bawr vela ka dawn a nih chu maw chuti takin ka chhinchhiah lem lo a puang tura tih pawh ka ni chuang lo a amaherawh chu ka sawi tawh ang khanin eng emawni chhungkaw thil chungchangah bru nula kha kan ina rawn awm a ngaih thut na laiah khan eh a ti mai ang a bru hnam te kan lo en hniam ve thin na laiah khan ih amah kha ka va hmangaih theihna turin Lalpan min hmuh tir a hemi kawngah hian mi khawngaihna hi ka neih theihna tur hian mumang lamah te Engtin emawni hriat tirin ka awm thin a, vawi khat chu han sawi leh zawk ang a, Hyderabad kan awm lai hianin ah mumang ka lo nei a, mihring leh ran hi ka hmuh pawlh thin a maw hei hi a mak lutuk a, hei mumang hrethiam leh hrilhfiah thin te leh eng emaw ngaihven zawng chu a inhrethiam mai thei a, ka mumangah hian naupang khawngaihthlak awm deuh mai hi a hnar te hi lo thi a, ah a hnap te lo dawk a, khatiang khan leinat awm deuh mai hian kawng sirah a lo awm a nih chu maw. Thi mai dawn, kan kalsan kha chuan a thi ngei ngei dawn tih kha chiang sa nih chu naupang hmeichhe nau hmeichhe naupang te nih ang khan ka hmuh nih chu maw chuan kan lei nat a ka khawngaih la ang ka tia kan la ta nih chu a pa khan a rawn pawm ta chuan ka ti fai ta vek a tian a hnar te kha ka hru a hei ka ti fai a ka hru fai a puan te khan ka tuam a chuan bawng hnute kha ka pe a a rawn meng fiah kak a kan bulah cheng ta kan awmpui ta nih chu ka mumangah khan maw. Chuan kha kha ka mumang kha ka hrilh ta ni chu zing kan tho khan kan pa kha a sawi pawh ka sawi zo hman hma khanin ih vai naupang khan rawn thlan a didi didi an tia zawhte ka ngei nat zia khan hria nih chu maw ran vel ka ngei na tih khan hria a zawhte heta han a awm hei an tia thi dawn an tia an rawn pawm lut ta mai chuan ka mumang ah ka mumang kha hei a mak lutuk zawhte ka hmuh tur kha a lo ni reng a ni tih kha chawpleh chilh khan ka hre fiah thiam ta a ni chu chuan a vena chuan a rang tak khan a lo pawm ta reng a kan pa khan. Chuan keimah han ka tifai chhunzawm ta a, kan pa bulah chuan tun ha ka mumang ka hrilh che kha i hria tiraw a mak e, ka mumangah naupang hmeichhe naupang ah no naute naute hei thi mai tur kha zawhte hi lo ni reng mai chu kan enkawl a ngai ni hi kan chenpui a ngai ti hian dam mai ang ka tia chuan kan enkawl a, a dam tak tak a bawk hnute kan pe a suiti kan tia tah chuan kan chenpui a naute te a nei a umm hei zawhte kha kan nei ta duah mai ni chu. Kha tak khan a inthlah pung a maw ih ti mai ang ama fate ni lo pawh gurdit a kan ti ta kha zawhte pawh kha kan enkawl a ih tu fa nge ka hriat loh kha kha a enkawl a hnute pe ve a ni chu maw amah khan fa a nei a fate khan thi a ah pa in an sem a ni kha kha chutiang chu ni chutiang chuan hei mahni lawkah pawh kan sawi leh zuai ang a umm. Thil hi ka mak deuh a hriat lawkna kha ka nei thin a engtin emaw ni ih kan lei batu kan lei batu ti mai ila a amah pawn a lo ngaithla ve thin ka channel hi ka ngaithla thin a tia a lo hre tho ang a a tam tham ve a hei nuaih dawn hneih kha a ni ve a nih chu maw ba kha chu chu hei min pe tur a ti kha ti lo reng pe lo reng tih karah khanin ih anmahni thil khami man tur aia kan han inpek tura kha an unaupan a ru leh an ti nih chu lo laksak daih mai nih chu maw khami ah khanin ih. Kan inah a rawn kal a, khatiang khan eng nge ih eng nge ngaihdam ngaihdam dil kan ti dawn nge inhriatthiamna min rawn dil a, a rawn kal tur kha. A rawn thlen hma khan ka lung an chhe ta tak tak mai chu aw ngati nge hei lungchhia tih khan mi khawngaihna kha ka nei ta thut mai chu eng nge kha aw kha kha kan theihnghilh deuh tu nge mawni ih chutah chuanin hei ih. Eng nge aw ngaw rawh ka theihnghilh deuh thut tuna khan ka sawi dawn a, chutah chuan ka lung a lo chhia ka lo tap a nih chu maw hei ih rethei leh pachhia kan tih kan tih theih kan tih tur kan intiam ang a kan tawng ang kan awm leh si loh ah ret theihna avanga sum leh pai avanga ih mi rinawm lo nih chungchang khatiang thawnthu ang deuh reuh kha ka lo ngaihthlak leh ka lo hriat lai tak khan khawngaihna ka kha khawngaihna khat a ka awm a ka lo lungchhiat lai khan a rawn kal ta chanchin kha a rawn sawi ta chuan a sawi kha ka ngaithla ka lo khawngaih em em a ka lo ṭahpui a amah pawh kha mittui thla ve a tichuan hei ba inpe ta si lo khan a ba teuh tu zawk kha keimah zawk khan chawhmeh te Kan huana kan ke kan hawn a tumbu te kan rama kan thaw te ih bawkbawn te khatiang leh thil vel kha ka lo pe ta zawk teuh a nih chu an tam mai an ang mawni ka ka chiang tawh loh eng eng nge ka pek kha maw lawm tak khan a haw ta kha kha hei a ni ta a nih chu chutiang ang vang chuanin hei Bru nula hmeichhia kan ina rawn awm ngai ta tlat si mahse a rawn awm dawn ta cheng a a chanchin kim chang kan han hria ka chhungte ina kan ina awm thei lo tura khatianga a han ti tur tak kha ih Bru Bru ho hi Israel an nihna kha Pathian khan min hriat tir leh ta anih chu maw thlarau lamah khan chutah chuan ka lung a chhia ka tap a ni chutah pawh chuan ka hmangaih ta tlat mai chu chu nula te chu maw nula kan ti dawn nge tleirawl te mai te anih chu. Ih kan awmpui ta anih chu rei tak kha maw chuan amah pawh hianin hei min vawiin thleng hian min la a ka ziak kha zuk leh hmuam ruih hlo a tih loh mai bakah inrenna kawngah te chaw ei ban te phal chaw ei ban te ka phal lo thin anih chu a chhan chu eitur peih te ka phal lo ta eitur tam tak nei lo khawvelah hian an awm a chuvang chuanin kan ei tawk chiah kan lang a mahse ei leh inah hian tumah inhuphur lo tur an ei duh nih phawt chuan an ei ang a amaherawhchu kan peih tur a ni lo kan peih ai chuan kan peih tur aiah khan pawisa ten khawl ila. Mirthei kan hmuh nih chuan hei tanpui ngai an awm a nih chuan ih a a tanpui awm leh awm loh hi chu an awm ve mai a, tumah kut ruakin kan chhuah tir tur a ni lo, kan inah mi rawn kal se tih ang zawng kha naupang fate pawh ka zirtir ve thin avang khan ani pawh vawi ni thlengin chu te chu a la vawng nung ve reng a ni tunah chuan fate pawh nei tawh maw tikhanin ih. Sanghnih 23 election ah khan khati khan hei in hria anga ah Pathian ruat kan ti lo ka ti lo thei lo a ah tun hma atanga Lalpa i ropui puan chhuah an tur a nih chuan he mihring hi ti mualpho rawh tih a ka lo tawngtaina rah kha a taka ka chan theih nan mualphona nasa tak mai te ka lo dawng a mahse tun hnuah erawh chuan Lalpan ka mualphona kha a hming tih lar nan ti mai Israel te Pathian ka bia a ni tih hi Zoram khawvelin an lo hriat theihna turin keimah pawh malsawmna tinreng min pe a ka mualpho lo a. Ih, eng nge ka tawngtaina te chhanin a awm thin a ni. Tawngtaina chhanna tih te pawh ka rawn sawi tawh kha maw. Kan tawngtai te pawh hianin eh Pathianina a chhan ngei tura tawngtaina kan neih hi keimahni hianin kan inhriat a ngai a nih chu keimahni ah khan. Chu chu tunah hianin ka rawn sawi duah ta a bik takin Bru ho chungchang kha sawi deuh hlek ka duh vang zawk a nia. Umm ka channel en thin te chuan an hre tho ang a, ih ka sawi zing ve tawh viau a, a ninawm lamah kal thei a. Mahse, i i sawi sual min tih kha ka ka lo sawi sual lo. Khuti lai ka au na hla zawng zawng ka aw cheng lutuk mai leh mawi lo hei he kawr hi ka la ha zui maw he kawr sut kha Peter a mawte min ti keimah min lo hre thin pawhin ah ka ha em avang khan khami tum khan Pathian aw kha a rang ta lutuk si a, chak tak leh huai takin i tih kha zual zual ko tlan anga kal kha a ni tlat a nih chu chuti khawpa hmanhmawhna thu au pui kha a nih vang khan a ka hmanhmawh lutuk avang khanin ka ha em a ka lu ah hian puan te ka hreng tut a chak lutuk mai te khan ka tlan vel a nih chu chak lutuk mai te hian ka kal kual vel a nih chu maw he kawr ha chung khanin chuvang chuanin mahse khami thu ka thinlung a au tura Lalpana min ti Lalpa Israel te Pathian thu hi in awi a nih phawt chuan a mei lam ni tawh lo a lu lam in ni tawh ang ka tih zawng zawng kha Awmze hre miah lo leh hei engmah an mahni pi pu thawnthu hre lova ka auna kha mahse tikhan hei hun a lo kal a, a mak a makin min hriat tir chho ta char char ta, vawiini tling mai hianin hriat thar kha ka nei chho ta char char mai a, an mahni lam te pawn min rawn hrilh ve a, thil ropui ka ti a, vawiiniah hianin Bru leh Braiha chungchang te kan han hria a, thinlungah khan a hrilhfiahna a rawn lang nghal a. Khang te kha hei Mizo bulah chuan sawi pawh ka duh mang lo, a tul pawh ka ti lo a, tunlaia zawl neih tam tak an tih te, hrilh lawkna te, aah kan ram zawl neih te hrilh lawkna an hrilhfiah dan te leh ka hrilhfiah dan pawh kha a inang lo a, kei chu a zavaia min hriattir ni lovin aah a awm keimaina ka sawi tur, keimaina ka puan tur hnam chungchang a ram a ram a, a hnam a hnam a, ka hriat tura kha Lalpan min hmuh tirin min hriat tir zel a, chungte chu ka puang mawlh mawlh a, ka sawi ve mawlh mawlh ta, ah chuvang chuanin eng nge hun hi ka ngaichang ve anih chu, kan hma hian eng nge lo thleng dawn, hei ka finna lamah ka thiam lo ve bawk si nen hianin hmanraw chu. Bru leh Braiha te pawh hi an la intawk thuai dawn a ni. Marawh chu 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 chuti tak chuan a hnai kher lo mai thei a ni tih erawh chu ka sawi duh a, hun lo la kal zel turah erawh chu an la intawk ngei ang a. Chu an intawh hunah chuan heti laiah channel ah chuan ka sawi vek lo ang a, marawh chu ih Bru ho hi Israel an ni tih kha a nem nghehna ang deuh khan anmahni thawnthu an chanchin tawi te hi kan sawi ang a. Ih hei an hnam dan hi hei keini chu naupang te kan nih lai atangin bru ho a hnaih a awm thin kan nia west phaileng khua kan nia kan chheh vel khu damparengpui te tuirum te khawhnai te khu bru ho tamna a ni a chhipui kawn mawi angah te pawh an awm ta phaileng khaw piah ah electric veng angah te pawh awm an awm thin a nih chu. Chutah chuanin hei buisiu an neih te pawh hi kan tet lai chuan kan hre phuah vuai vuai thin a, keini phei chu a bik takin West Bung hmunah ka nu naute awmna khuaah hian kan zu zin ve thin a, chungah te pawh chuan hei an buisu kha kan hmu ve thin naupang te kan nih khan maw ah mau thei a chhang an chhum te chuan hei ar an khawng te ar an chhuah te ar te kha an chhuah thin a an ar chhuah te kha ih Naupang te khan man tumin Mizo naupang te khan an um thin a ni. Kha kha Bible nen hian lo in relate na hi tam lutuk a hei ih ih englo mahni phei chu kan thian pakhatin a rawn sawi a, kel chhuah hei Azazela kel pual tih te hi Bible ah a awm hi hei Bible ngaihsak leh chhiar thin chuan in hria ang a, sual thawi nan umm. Beram ah kel talh a pa beram pakhat chu ah thisen a lu chunga ih dah in ih thlaler ah an chhuah tir thin tih kha maw khang ang te kha an mahni hian an hnam hian an lo la nei reng mai a ni vawiin thleng mai hian ah khuti lam Tripura lampangah maw chuan chutiang chuan ka sawi tawh ang khan hei dawhkan kil li nei maicham tih a bible in a alo sawi te ang te pawh hi ih hrilhfiah. Ngai loin khami Bible in a maicham tih a sawi kha chu dawhkan bial ni loin dawhkan ni si dawhkan kil li nei a ni ta. Chu chu anmahni bru tawng hian maicham a la ni tho ta a ni ka tih kha ka sawi tawh kha maw. Chutiang chuanin hei Jakob-a thlahtu Jakob-a chu eng nge Israel lo awmna Israel bul tanna tih a kan sawi pawh khan Israel a tih awmzia chu ah Jakob-a kha bumtu a nia ah Pathian a buan atang khan i hmingah Jakob-a ti tawh loin Israel-a an ti ang a tih kha a ni. Chu Jakob-a ngei mai chu Ih a pu Labana hnena Labana mi kha umm a han kal khan a a bialnu a nupui tur kha nei a va tum khanin ih kum sarih kha a inhlawh a nih kha maw mak pakai kha kha tunah hian tun thleng mai hian ru ho pawh hian mak pakai an ti a ah hmeichhia hmeichhe nu leh pa te inah hian kum sarih hna an thawk thin a ni. Maw? A lo la in ang vek hei an pi leh pu te thu ro chhiah kha hei bo eng ang pawn bo thui tawh mahse la fatir an nih avangin keini ai hian an lo la in hnaih em em a nihna takah chuan Mizo te chu eh Israel kan nih tih dawngtu leh Pathian Thlarau Thianghlim hriattirna dawngtu tam tak kan awm a kan sawi a kan puang a mahse awi duh lo tam tak an la awm a mahse Bru ho zingah chuan khatiang dawng kha an awm awm hi vawiin thleng ka la hre lo va. A Mizo te zingah zawk hian dawng kan awm nual a, hei Siamtei ka tih ram laitui ami te pawn Israel an nihna bru hnam kha a dawng a, sawi ngam lova keiin ka sawi tak avang khan vawiini chuan kan in pahnih kan in pakhat ve tawh ta a ni. Chutiang chu lo ni ta. Chuanin hei ih Bible ah chuan kan hmu ang a ah thuthlung hlui tih a kan sawi fo ah hianin entir nan an lo innei ta khatah khanin ih a u ber khan Naute pawh neih khalh awi a ni lo chu u khan neih phawt a ngai ni chu chutiang tho chuan bru hnamah pawh a ni ta Mizo ah chuan chutiang kan sawi pawh a awm lo chuti lai karah chuan hei mark pakai ih Genesis atang tawhin chuti chuan mipa in a nu leh pa a kalsan anga a nupui a vuan ang tih thu kha a ni daih tawh Israel te Pathian thu ah chuan maw kha kha a tak takin an follow an ni chuan maw Khasi te pawn ni kan tih tho kha chuanin ih chutah chuanin engtin kan tih ang umm. An an nupui te nen an nupui nen khan an lo innei ta chuan fa an nei ta lo ta ah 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 nge umm a nupui chu lo thi ta chutah chuan a u a u pasal kha a nei leh a nih chu fa an neih hma khan tikhan hei inneih chhawn kha chuti ang tho chuan leh mipa pawh kha ih ah a u khanin pasal a nupui a nei ta fa an nei ta lo ta chuanin ih fa nei loh chuanin. ah a u nupui kha a rauh chun liang kha tikha hei bru khan vawiini thleng hian an la nei a nih chu chutiang chuan an anmahni hnam dan kha a ni ve a nih chu uluk leh ril zawk a han chhui hian bru ho hi Israel na an lo inhneih zia te tin hei mi thenkhat chuan Pathian atanga an dawn ni miah lo in huaisen tak takin bru ho hi kan chhiahhlawh tura Pathian min pek tih sawi hi. A tak ngei pawn kei pawn ka hria a ni. An aw leh ka an hming te chu ka sawi tawh lo ang, a tul lo hei inhauhna leh inhnialna a tam mai mai a. Ka tianga sawi eh phuahchawp khan awm a ni mahse a lo ni miah lo mai a. Mizo te nen hian chhak thleng atanga kal chhuk zel kal thla ho zel tin a bik takin Bru hnam phei chu Bru nula hi China Lalpa ina a lo neih tawhna te Burma a ram hruaitu paina a lo neih te Bangladesh lam nena an inkungkaihna te hi an thawnthu hi a ril em em mai a ni. Ahh chutah chuanin a langsar tak mai chu keina ka lo puan pawp engmah hre hlei lova khang thawnthu an sawi zawng zawng tuna ka sawi tak leh hei a zazel puala kel an lo chhuah thin la in ang tu che Buisu chungchang te ah Buisu pawh hmain ka sawi tawh khaw maw Lalnu Estheri a lal a Hasuerana ahh umm. Eng nge a thawnthu chu kan hre vek ang a, tha chi mit vek tur Juda tih laia ih hnehna an chan avanga lawmna ruai zu nena an inkha a ni tih ka rawn sawi tawh kha maw. Chuvang chuanin khang ah Sinai tlang han tih te tlang tihna chu hei mountain Sinai tih an lo sawi te an hnam tawng in ang khang zawng zawng kha engmah ka hre lo Bru leh Braiha pawh ka hre lo a chuanin ah Iakstam an hnam pakhat bo te kha ka hre lo a nih chu marawh chu Pathianin au tura min tih kan ava kan sawi zo chiah kha khang zawng zawng kha a malin ah a tah tawlin min hriat tir leh chho ta zel a nih chu a mite hmang ten maw. Chuvang chuanin hei ka channel te lo en thin chuan in ih in hria anga comment hlui te kan en khan hei tisual min ti lutuk a ka tisual lo ka lo tisual miah lo mai a. Huaisen taka ka puanna ah khan hei ih khuti laia sorkar officer hnathawk te ah eng nge an sawi ngam loh Pathianin a ah Bru ho hi Israel fa tak tak a a hnam thlan an nih zia a lo hrilh ruk tawh lo hre ru ran si mumang lamah nen Bible thu nen fiah lutuk hei umm an hnam ina an kut ve ti mai ang khatiang buisu kan tih ang chi te chi hrang hrang a hming ka hre lo kei chuan maw khang an neih reng reng kha an hnam lam te khan rawn saw an hnam puan te khan rawn saw thin a ni an rawn lam thin a ni khatah khatah khan ih hei. Israel hnam ina an rawng chhinchhiahna pakhat chu a pawl a nih hi. Hetiang hi a awm tel ngei ngei bawk a chuanin Bible ina ah eng nge puan thui dan tur leh tah tur a rawn sawi pawn engtinge a tlang ah a tlang hmawr fe min siam tur a ni tih ang chi te kha khang kha a tak takin vawiin thlengin an la follow vek mai a ni an ni chu an la nei vek. Mizo te ai mah hian kan an lo thuk zia kha a thuk loh ngaihna pawh awm lo a Jakob a keimah Pathiana min hmuh tir leh min hriat tirah chuan. Bru hnam te hi Jakoba fatir Jakoba fatir te maw a chi a chi hmasa ber te tih khan kei chu Reuben hnam tih khan ka dawng a nih chu maw. Chu chu kha ka dawn pawh kha a finfiahna tur hma pawn ka sawi tawh kha Burma ram atanga rawn kal khanin a rawn nem nghet a tih te chuanin khutah ah hei an hming sawi te ka hriat thin a chhan chu then phei chu sorkar hnathawk te an nih vang hian sawi nuam ka ti lo a ah mi hrang daih daih atangin hriat tirna an dawng a dingpui hi Bru ho hnam ah eng nge ih ah eng nge engtin ka tih an chhe dawng an nihna a chhan chhuak tu tur atana ah eng nge keimah hi ruat ka ni tih te dawng te an awm ta khami chhinchhiahna tur atanah khan mi hrang daih te hmun dang atangin rawn kalin ah puithiam nem nghehna ang te min rawn nei a tawngtaina te min nei a khatiang khan hei thil mak hi kan dawh tawng chho nasa a nih chu mahse a hrethiam lo tan chuan awih rual a ni lo va keini pawh hriattir dawng lo ila chu kan awih dawn bik lo a ni chutiang thil te chu a ni a mahse tun huna ka rawn sawi duh chu ka lo hmana ka lo au na ka mualpho puina te kha ih ih dik lo a mawk an tihna te kha a lo ni lo va keimah ngei pawn ka zak a lalpa ka tisual em ni tiin ih. Mittui nen te pawh ka awm ve ta, mahse ka lo ti sual lo a ni. Lalpa Israel te Pathian hian ka sawi tur dik tak chauh min lo sawi tir a, sawi tura min tih te huaisen taka ka sawina lamah hian ih a lung ka ti awi a, mal min sawm a ni tih kha hei keimah hian fiahna tam tak hi ka nei chho ta mawlh mawlh mai a ni. Chuvang chuan ka lawm em em a, hei sawi tur hi eng nge ka sawi ang ka tia vawinia chuan ka ka. Eng nge tin sawi kha ka kah pak chaw an tih mi ka hrethiam a mizo tawng un hi maw ka rawn sawi kawp deuh duah thin a marawh chu hei tun hun a bikah chuan a heading ah te pawh bu hnam chungchang ka puan kha ah ka inchhir lo ve ih tih te kha amawni ka rawn hmang teh ang ka tia nih chu maw ka ngai hlu a ka lawm em em a ropui pawh ka ti a anmahni hnam zingah Ah khatiang a hriattirna dawng awm si lovin ah Mizo te zingah dawng kan han awm ta nual mai te chuta zingah Ah an sawi ngam loh te, an au ngam loh te, a mawl berin a huaisen taka a au hmasa ber leh a sawi hmasa ber kan ni te ah chhim lampangah hei te pawh pachang te nuchang te pawh an dawng an awm a, an lo sawi ngam loh lai a ka lo sawi a sawi chhuak hmasa ber tu ka lo nih te kha ka lo mualpho pui ngam te kha vawiin hian ka lawm let ling a ni tih kha kan han sawi leh nawn duh mai mai in chu ka channel te Ka sawi na rei tawh a khang kha hei a thar thawh nan ti mai ang tun hunah khang kha kan han sawi leh duh a ni a, a ngaithla te khan comment lamah te khan lo sawi ve ula ah in duh ang ang khan a a awih lo pawl pawhin la awm tho dawn a ah in awih lo pawh ni se eng pawh ni se comment lamah khan min lo ah ih ziah sak ve ula. Tin ka channel te ang te pawh hi a chhan zel a, an lo hriat zoh zel theihna turin la subscribe lo pawh khan min lo subscribe sak a, min lo like sak a, min lo share a, ah nakinah Lalpan rem a tih chuan i Lalpan sawi tura min tih ang te chu ka rawn sawi ve zel ang a, ka channel hi midang angin a hlu lo maithei a, khatianga mawi tak taka han vlog leh ram ropui kal te kha a awm lem lo a, marawh chu keimah ina Keimah a Pathian thu rawn awm te ka rawn sawi chhuah zel na kha ih nangmahni fuihtu leh tichaktu leh keimah ngei pawhin a chak nana ka hman theihna tur a niin ka beisei ve bawk a ni. Leh in zavaiin hun hman nuam vek u le.